Ole ka channel te milo like ka milo subscribe pa comment te milo pek sak zel turin he video en pa hian kangen chewani ole tun tum chu hai kan riat thawangin tuna mi hi dol ania dol hi kan chiang viak ome dol rep te ka tiang mang khan I kan siam thina dol hi vok chowa te le mihring aya ten kan mang na sem ema chutakara dol hi thil tui takalo ni ve a chuwang chuan kan eina sat ber pol ani a damdawi that tak mai lo ni a damdawi chi hrang hrang alo paina sem em mai a chuwang chuan ka video hi a top thlengin lo en ula a top lama te pawh poimo zia te kan soi zel don ani ole dol rep hi a that na em mai pakhat chu hrisel na tan vitamin C te vitamin B6 te vitamin E khang te kha aking tam em mai a dol rep a hian khang khan takcha a dat na do tu immune system ti chak thei tu hatiang kha pai tam em awang hin hei khosik te hritlang te hatiang ang om na hatiang ho zong zong na takal kan lak theina laka khan kan taksa ra lo khola ti chak awang khan haute a kan lo dam pha thiani chu immune system that na o samte ka lo soi theina chu ni chung chu immune system ti chakna kha dola hen lo tam hle ani apani na chuan dol ji ka hian manganese te potassium te copper te phosphorus te folic acid te khatiang kha aking tam na sem em maya hai potassium te hi chu bp control nan te hi na thaim em maya chuan folic acid kan ti hi chu iron ani mai ta ti sen chakna ni mai ta khatang khan at that zia chu kan che ome zirmi den an zir danin dol zik no khata ring pohim protein te fats te carbohydrate te fiber te sugar khatiang te kha atam hle ani chuwang chuan taksata na mamok a pai tam hle ti kha achiang zolem em mai ni ole tuna chuan dol hi engwanga thaim em ni ti kha kan soi zel dona top thleng video kha en ro khati to kha ole apakhat na chuan kan sarveng tu ani dol ji ka hian vitamin C om that em awang hian antioxidant that tak ania chu chuan taksa na dawle tu apui that em a chuwang chuan cancer zung turang kha khatiang in trainer tur kha andagolet na sa thei em a chuwang chuan cancer ve tan te pawh khan cancer trainer thei khatiang laka khan dol hian alo puina sa hle ti kha kan hriat apoi mo ni apani na chuan dol zik no khat leka hian vitamin C 86% la ya oma chumi ani awang chuan taksa a natna do thei chi immune system kha ati chak na sem em maya chuwang chuan ni tina dol ji kai hian natna laka na sa takin min veng him thei ni ole ka soi tong khan kan immune system a thatna na chuan ritlang te khatiang mi ten an mut pui thin kho sik te om na khatiang te kha kai ni chuan datlang lon in kan ngai mi do ni kha immune system that poimo nem em pakhat chu ni adot le chuan dol hi ri na pei tu ani thau chia pei tu kan ti bero me dol ji ga hian thau fetch aken me ulo awang hian taksata na a tha em maya chuwang chuan taksa thau tam vengin ti rol muscle asiam zoka hei wang hian ri na tam taka pe chuwang chuan thau tan khan dol hi ei tam turani ti kha rial le turani antot le chuan bp blood pressure thunun tu ani dol ji ka hian fatty acid te omega 3 taksa hormone thunun tu om tha tisen jam artery sa tisen kal ati mumala chuwang chuan tisen sang tur vengin bp athunun theini bp sang ta na thai em mai ni he dol hi ti kha viewers ten riat pel le zel ani adot le chuan nau pai ta na thakop me dol ji ka hian taksa than len na le cho tha om thata wangin nu nau pai ta nau abik takin nau pai tan tir hi thlathum ling lo tan khan athem em maya nau te than nan le hatiang ang nutrition tam taka pai awang khan nu nau pai tan dol re pamo hatiang kha athem em ani adot le chuan dol hi tisena red blood cell kan ti mai tisena hian red blood cell le white blood cell oma red blood cell tla cham dan khan he dol hi lo thaim em mai ni adot le chuan dola hian pachi ati chak thei em maya mi patana chi kan ti spam kha ati chak thaim em maya chuwang chuan hetiang lam mi pa chi tam lo tan khan dol hi ei tam athakop mai
mi patan hei tun lai a fanei thelo tam tak te kan oma chi dal deuh hlek te kan lo om thin ta khang ho tan khan ni dol hi thal tu kan ni ti kha siat le poimo ni ole tuna chuan dol hi engti ei tur nge ti kha kan soi le don nia kan soi tong hian dol hi an tinan an tramte ka tiang be hloi te anga va si a vai top chiang kha vai an te anga vai ngal top ang chi kha ni lem lawa a chan chu ama hian calcium oxalate crystals ama wang hian buna thak te a siam thaya ka wang khan a hela han chum thuayang kha I a thawak lem lo ni chu wang chuan tuna chuan in tia e chum tur nge ti kha kan soi don ani tawang khan dol hi a hel ei chuan shok ati thak noi thina vun thleng ni tak thei ni chu wang chuan I hing a thatna te pawh hi atak ati hlo ting tur chuan I chan khuwa a dol ni tuya chi ama sak phot thin tur ania chi a hnuwa minit som panga tanga minit som ni chung chum hnuwa ei thin tur chaw ani chu dol hi tuya chi a kher lawa ei du tan chuan a thak khatiang thak noi shok te kut te ti thak noi thei pum pel nang khan a kor ka hi lo mai tur ni a kor kan hi hian hi hetiang ang mai an te anga a kor kan hi khan I ati thak zawk ani dol chuan chu kan hriat a poimo ome a kor hi chi a box chi lawa siam hian shok ati thak noi thina kan kut thleng khan ati thak noi thina ka kan problem ber thina ni a kami pum pel tur khan hi a kor ka hi lo tur ti na ni chu to pera chuan I damdawi ta na kan ei don ani pon voi le khata ei treu lo tur ti kha kan hriat poimo me thil re reng chu damdawi po ni se voi khata kan ei treu chuan hi thil enge a that lo na te lo om ve thina chu wang chuan kan soi tawng khan tok te ka tiang ang hi phui nam te po hi thisen sang ta nya thal tuk sugar control nan te po amai ro chu voi khata kan ei treu khan kan taksa khan kan thi sen te na lo zo lo thina chu tiang bok chuan dol rep ti vel te khatiang dol hrim ang hi kan ei don ani pon voi le khata ei treu lawa kan ei zeu ka a to ka kan ei thiam ka a poimo ti na ani ber chu